zirna lama chuan in chuan lar na tham khopa zir sang ma se nun phung shami lo mizo khotlang nun le tlom ngai na te in then om kho ven na le zo nun zemoi choi nun le choi vul konga pacheve takhi a om thei itive em lian ngura SΑRZΑM PASALTHA bungsom ni na Ziaktu K.Vansangpuia Sangpuia Khawlhring zana chun khoya ma chuak ran lovin an thlen ina chuan an om ve maya thlen in nu tele afanu te ne na ti te phung chang soin an mani to kan hlim ve hle ani zam ku nga po awang lai pel to lama anu thai tur atong ve ta chuani a ma sela khoshan an ni baka anu nen chawa khosa om an ni sia aril ru boiru angreng hle ani ti chuan an kho chan chin le ram chin an hriat ang te chu in hril tonin zan rei tak meng lovin mutzai an rel zui ve ta a atuk lama riak lut tur an ni awangin lo ngai tu to lo tur le eng po tok sela an mo phurna ani lova ril ru thlamuang takalo om tura in chain anin mangtha tari hlomani zing khuwa lo wara lian ngura te thian dun po ma taka an thova an thlen in te tana an ti thei ang te chu ti in an ma ni po in siam pa in an boi dun ve kher mai thlen in nula po chu ma taka ron tho chuakin tui khur lama pan zui ngala mi pa te hian lo thei lo to pa lo chuan tui an khir ngai lova mei chetel lo mi pa chi khosa an ni a tui khur an pan ve chuan an lo kianin an lo thal sakhial thinani tuk thuan an pe eirel an zo nu chuan an ti tur theu te ti ma turin an kil zui ta ngala malam hun shelo khau lo chuan an la hlim ve hlom viau chu ani si a tuk thuan ei khama chuan an nula chu alom te laka tlai bik lo turin a in pe fata a chuak zui ngala a chu don chuan zam ku nga chu no de varon mel pa in fim khor tura adu zia po aron lan tel tir ngal zat mai boka wal upa phan chang le PASALTHA meu po an hil dup zel mai chu ani e ti chuan lalmi le sa te lo thlen hun ngak chuan in pe atin an lo oma reilo te hnuwa an hnung zuya an che thlat dan tur te en fia pui tu tur chu lalmi le sa te po an ron thleng zui thuaya ti chuan ram lam pan chuan an chuak zui ve ta ni lalmi tir te kal ve chan chu an sabup man ngei fia tur le ngen mu le thang te le man ro dang an hmang lo nge yani ti fia turin ania nimin lama an ram chuan to lam pan chuan an liam ta sanga chama deuh tho an kal hnu chuan an tum ram po chu thleng ve in zam kunga pertarna chuan in ngatin ria buk an sual zunga rin omle thatlet tlota an pe hnu chuan an mamo cha khai te lam khomin an boi zui le ta sang hloma zan lama mei pui che tur le tu thing tur te tui lak na te le thuk te atul ang boi pui hlomin an tha arol poka an zo fel ta thuai mai renga ti hi chuan atuk lama chetla thei turin an om hadam heu thei to ni ti tur em om to lo boka zan ria tur le an ria chung chome tur vai pa in an wak chuka lalmi le sa te ero in puk lo ngakin an zan ria tur an lo boi pui thunga zam ku nga chuan amania awa na lam chu zo le in lian ngura ero chuan a thian nu ton le be sei pa in a tron na mol hlui lam panin aliam ve thunga a chevel in thazo le lungpui chunga a perkai thau ta chu a hmu nomin ram hnoi hrin chuani om fashion hian a zei thlap vek mai ni silai tirilova ther hlo mai hon po a poiti vak lova chu wangin a fei man thiam le hriam thrazet mai nen chuan a chuak ania lalmi le sa te po chuan mak an ti in an hlau thon pui deuh hlek nge ni ma sela sakhi meu po kho thel ngai lo le adu ang to ka man thiam awanga lek lam na sa ani boka a feinen chau po athamuangin a him tok zia chu a in hre chiang hle thongani thom nei hau lo le mit len ruai chunga akal lai chuan amit la deuh thila tong tatlat mai chu thil chu enge ani hre chiang tur chuan ave nain ama point thoma dima fim khur takena fei man thiam chu a hum ko wa a malam panina tol chuak zui ta thema a thilwa mu chu a be sei lo le arin lo ber mai ani
atana van nei na turani zia po hai lovin a hun taka che chuak thei turin a in ring pan mai le mu van lai ron bir thlawang wang chuan a hnuai rul ngan chu a zu tham nok maya ti chuan thing zui nokin a thlau zui le a chu rul ngan lian le seizat mai chu a thingal reng lova ma se a hnung zang ru te atli to wang ero chuan adu angin a tal theilo na in ala in ro save hle thawani mu van lai chu van sang lama chuan in vor chhole in ama ang chuan ron bir thale wanga rula tham trap ti a chuan lian ngura fei chu dok chuak zota atuma hla lo chiang ngei mai chu mu van lai chu athil tlang poka api dewa chuan a thlaza phurin a ke te chuan a tham phak chin a tham ton tona reilo te a zal zui ngal der mai ni lian ngura chu rang takin atlan chuak zui ngala rulngan chuan theilova in vel kolin alola in ro sakhum ve na sa hle mai ma sila chu rulngan in ro sa wang mai maya zam chi ani tlat lo rulngan mai lama chuan manin a thing zui thota aban pom tiat zet tur le hlam chunga sei tur rulngan po chu azal ngal roi mai ni ti chuana ipte puya chuana pahnia akin a fe thi sen kai te chu a hrufai mula a thian nu thoma hriat lem lo baka khua in thim atum hnai to wangin hozai arel zui ve ta a akal na lo lam zok kong zo in an buk lam apan le ta ni buk pan na konga chuan thil hrang ngai tu a in lampang le an khua te an mi khol na khua le an thlen in te thleng chuan ngai tu kol dieta luikor ava po dona chuan a hma thom om chuan ngai tu na tangin a hruai har zoka sathomani ti a hai hau lo ma sela feinen chaw thok chu kan i wangin salian thamani chuan ti ral trit lo po apoi te lo zoka ama ero chu eng sange ti po fialawa han pen san ngot mai chu dika a hriat lo wangin a ve phele ta thama thom lo chu ana hlia tu hnim a keu deka a be sei lo le erin lo deuh thil a mule tatlat mai helai rama hian atum lo le rin lo tak atongin a mu fo don ti na ani om himo korte kam shula chun sajuk war vek le ki khat chau nei ale lam bul ni om tak hi lo oma sajuk war vek ala hriat ngai hau lo wang le a chanchin an soi tak ngial po a hriat lo wangin amak ati hle ani ma sela chu aya mak chu ala om ta cheu mai chu sajuk chunga thil mu chu ani mak ta deuh zok chu ni sazuki vuan chuan no sen du omle mel tha fashan mai hi alo chuang nui ver maya sazuk la chuan lian ngura aron en khiavin hlau a hnek in angam em zok mai si a mit khap lek lo chuan an in en trap hloma ti chuan zoi muanga che sonin an kal liam thleng chuan a thlir dawa a in thin har meu chuan sazuk kal liam tur mong lam chu awa mule man trok chau mai ani athil mu ngai tu zui ro poina kal le zela an omna korte chu chak ai chitna na rem don hle a hria in zan lama a thian pa chu somaril ruk dewa ti chuan buk po thleng ve in midang te chu an lo kim thap to a lian ngura ipte thil om anan phor chuan an ri hlut hlom mai lalmi tir te chuan an han bel chianga lian ngura lam hoin makti le ngai san mel zeta enin rul ngan le mu van lai chu an toilet don sek mai ni ti chuan an rialu ni atangin lom manata na siam chu an hlo thei ta phot chu ani a mu van lai chu a thla le a ke tanin an da tha a rul ngan po chu alu la in na thialin an funa leya phomin an da tha ta ani zan lama chuan zam ku nganen chak ai te en pa in lui kor chu an zo dun mai maya buk mak tu te chuan lian ngura chanchin te soi dunin mak an ti thu te an soi sepa ni khat nia ma mu van lai le rul nga na hon ngal der chu ania ramwa tak huna a chetlalai mu chakin an nga khlel to hle ani lian ngura te thian dun eroin an lui kor zo chu thui tak pu an zo man lova kal ngai manglo na ani poka an du khop an man rangin a chak ai pu alian thalom khermai ti chuan buk lampanin an kir le a ma se an buk chuan en thlamek tu anei ti reng an resi lo an buk atanga hlalo te a chuan mi pali te chu an thu thap hloma ha tak le rim taka an lo zon chu
an mel ma le an ma ni tlo ma ti Ziaktu chu an pia lok buka chuan amungei don ti an thria chu hun chu ngakin an thlir thap hlom mai ani lian ngur te thian tunin an buk an thlen chuan buk kota chuan an buk ngak tu te chu an lo la thu du na mei te chemin an lo lameng dun ve a zam ku nga te chakai man po chu a sholina lian hlom buka an sebro tui ngal hlom hle ani ti chuan an belken thakheng khong zet maya chuan tui chuangin an silfai bot nuwa chuan an thlak ta hloma meivil pa a in komin atuk lama pahni awak sanga an che dan tur tenen chuan an soi ho liama ti chuan zan rai tak ma chuan mutzai an rel ta hloma zan lama sapui le ther hlo laka himnan thinglian pui chu mutin an mei chem chu an chom tha zeta buk nuam le rin tlak tok taka chuan an zal ta phang hlom maya khochung lama chuan omsela leng hnar ar khuan hnuah zol buk loin zanlai ar khuangin an zunzung tur te po an har le hial to ang ti om vela chuan an buk chu mi pali te chuan an ron ve hnai ta tham hloma pasal tha te hi veng him tu an nei e ti ani thina hlo om lo thleng tur hriat lok tir an ni in an hriat na hian a chan fo thin renga ma sela veng him tu anei talo nge ni a buk chunga mu te chu an mutuin an ma ni ve hnai tu te chuan an ron hnai so thle ani buk chu kil hnia ron panin silai keng pahni ba ka thingzum nen an ron pan tham renga buk le an omna in kar chu hlam som lo liam ani to hau om lo ve silai cheng kaw sa nen an ron hnai tiala reng kho pasal tha te jinga mi chuan thingtang arab thliak ri tarak maya an ni ho po an ding zui thapa ma se buk chung lama thoma om lem lo wangin ngai thade vin an hnai zui ta zela an zinga pakhat chuan buk bang chu aban phathei hial to ome thlamang lam eng rei ruai hnoya chuan an mani po chu an in hurei ruai ani maya an pasal tha ro man na angin buk kong ka sir veilam ve a chuan an lo changanga buk kota eng thome mo chu atirin an ti har ma sa anga alo ngai ventura lo chuak ma sa chu thing feizuma lo thilin buk chu an ka ronanga an bo zui to mai don ani an du anga thila kala wang le thom dang lam a om lo wang chuan an tran hun te siam remin an in peita a ti chuan thingbung pakhat chu buk kota chuan an thetlari thuaya eng thom nge ti a lo chuak ma saber lo phil tu chuan an in kau zui ta ngal zat boka ma sela an tum angin buk chunga mi te chu an la ron chuak mai thlat lo chu tiang thom point ati har zo lo in ti pasal thavesi chu an husit to kher mai a ma mi aya lian thing chu anaw te chu avom tir le ta thuaya in ring zetin an lo chang le ta a ma sela an be sei lo le an rin lo dan berin thila ron thleng ta tlat mai pasal tha le ral hra thi chu ti mai angai zam chi an ni lo thingtang thliak ri rek point ati har zo ngei tur khapa fim khur le har wang an ni zo kani khatia reng kho pasal tha thui hruain thingtang ara thliak thoma khan lian ngura chu a har zoka eng thom nge ni ta ang ti in angai chang zuya sapuin an bu karon ve nge ni a zan lam chuak chi sa thom zok ti in amita chuan pon lam thlir wangin an buk le a che vel thom po luk zetin alo ngai thato zok ani mun khat atang mai ni lova mun ni lai atang ani awang chuan sapuya ni lova hringfa te nge yin an buk chu an ron ve ani ti a hai ta hau lo zam ko nga hmuya chuan hub betin anem deuh sala voi tam ram chuak le ral ma chon ve to khan chu tianga in kai thom zia chu alo hai lovin a har chiang zui ve ngal kher mai ti chuan thom nei hlek lovin an thian te chu kai harin pon lam mi te tiral khel lo le rin hlil om lo thei ang ber tur chuan an ngar mutta ani an che dan mil zel in siam rem ve in buk kila chuan pahnia in semin an silai po an hum ran to zo kani buk pon lam atanga thom an ron siam po khan an thil tum chu an man thuaya zol buk huala in kai tho hnuwa in sai thluk top ang khan an lo chang don ani ti hria khan an chuak du lo reng kha ani a avoi ni na an ron vom le rol deuh tho chuan an thom omna le buk bang bet deuh tho om te chuan ngen mu an dong ta thingbung in buk pon a deng le dota lian ngura le zam ko nga chu in mit mei ralin chumi rual chuan na tur tre rong le mihring tlu thum dapin ron chun zom halin
chulai mun chu are ta hau lo silayan ka zo rual chuan rang takin an bo chuak zui ngala pon lama mi tela an rin lo le be sei lo lutuka thil thleng chuan ti chi a in an zinga pahnih tela chu chiang zet mai hin an thal don hol mai bok nen an che man lo chu ani reng pasal tha pon lam lo tin tu chu lian ngura chuan aron bo thal topa silai man thei ni hek lo le kutlong in an in el don tangiang ngiang maya le lama zam ku nga ten pakhat chu alua lo chok zokin an lo ching fel zui bok nen chu pasal tha ruam man na le du thu sam chu a tham ralanga tham ral mai ni lovin anun na thlengin a tur don ta ani huai sen na le tharuma ne thuai hek lo le lian ngura chuan a choi kang loka leichara chuan a thlak thuai maya chu paron tho hmela hmu chu a thin bim na vor to pathleng tatlat mai tu dang ni lovin chu pa chu kha chunga amaron chawringot tu le lalin a hno chu ta kha ani ti chu azu mu tamai si a kho chunga po anun na azu tak trok ka tuna hetiarol rala alo la ve le ama ngei tha tumaron che chuak ani ti chu a hre thiamin amit menga SARZAM kal mai thin chu aron in lar ta a thian ten an ron pui ma chuan tham tho le in amit meng thi brem roma mel chungin aring ru tliek mok khopin an thuai mai le aru tliek ri rop le atak sa zoi thangal nok chuan zuin leichara chuan a let ta hual mai ani a thian ta chuan an ron po avata chu panun na nei to lo ti hriat zeta leia zoi hnonga let reng mai chu lalmi le sa pakhat chuan ron chhir zutin pasal tha in ti tlak po ni lo nung lama tang le mi in ring lo lai chi a be ngam mo ini ti in chila chak zui thota zam ku nga chuan midang ruang chu lo bel chiang in atira silai na den te pahni po chu an lo thi chiang dun to ngei mai ti thei dang om ta box si lo chu mei pui ta chep tha in an meng ta tham hloma mutura an in hnon ngel hlom po in tuma in mut zairel ta lo chuan an thutlai var ti ti chu ani ta bere khuwa lo varin mi ruang let pheng phunga khosak thu om heksu mel ma te ruang po ni se an seng hoi tho chu angai ta si a bu ka tanga hladeu hleka le ti khuarin an pali chuan an da lunglian char khomin sapui le sadang an rong bei sei tu telaka an boi zui lo nan an chil thata hloma an zo fel meu chuan ni po atlang sang to in hun aliam duai man der to ani ti chuan kortea in silfai zungin an man rote an ti fela ei rel zui ngalin anin pei meu chuan nauril trama hnai le thuak to ome tuk thuan ten ei fela an mamo tur ang te siam felin an tumram lampanin an chuak ta ani helai hi sa ala om viu na in sapui thom le sul nu an la mumi alova an ma ni point mak an ti in lom om let ling hle in an hri a lian ngura ero chuan a thian nu thil ti ani ringin a thian nu laka lom thu soina tur anei ni nge in a hri ani ni zan lama an mi tha tak te silai chu an da tha ta kha ani a lian ngura bula kal zo khi dozi kani in an kholal mak pa ani nge a lian ngura bula achetla thei chu a hlimina thlamuang ngei mai ni zan lama ni se an zara nung damala omin an ni pahni kha harwang lo ta sela chuan mi ruang mai an ni ve thei zia po an hai hau lova an nun na chantu a riak ngain aza in angai hlu em ani sanu en pa in an kal zela thui fe an kal nu chuan an ma ni lam hoi zonga lo kal le an ma ni tok si lo wasanu kal an muta a an han bel chianga saza emo sazuk emo nge ni a hri in an hnu chu an chui let le ta thunga thom dim tok le fim khur thei ang berin an kal don ta thau thawa ramsa te hian zia an nei hrang ve thlapa chun lama hian an tong to wa chu ngot ngai lova ram chuan le ra tlan thar chhar tur te si thar le mun thar zonga chuak an ni lo chuan chuna hian an tom im ang reng viau thina hetianga chun laya sanhu thar hi chuan pan lam bik nein an kal chak baka nim petatlakol mai an ni lo wangin fim khuran ngai viu ani man mo zet si le fim khur takin an chui dun zela
rei tok fang an chui nu chuan an hnai to in an hnim ra te po an ron tho chuak le tran tham chau ani ti an hmu phei chuan an fim khur zualin an in ring to hle mai a kong zo dan en hian a kaltum na athak lo ba ka nim pik po hel lo a pal tlang zel wang hian tumram nei awak chuak ngei ani aringa chuti ani chuan nung lama tanga chui lovin a local na tur lama chan a fu zok don tlatin a hria a kalpui pa dozi ka po chu hrilin a khan chu an persan dun ta a thom dim le fim khur zet si in hladeu hleka tang chuan an hela a kong trum hlui po alo om ngei renga ti chuan an lo chang dun ta khiau mai le a thian nu in a pek dir trial moi zet chu a hrenga sa in a rim an hriat lo na na ti ani baka angai hlu in a lom boka sa local na tur lam chu an lo thlir dun taran mai le sa thom chu a ron ri phei san sana nim pik te chu hel mi lovin a ton tlang zel ti po hriatin a ron che phei lai laya lian ngur a chuan a silai chu da tha in a bob man ngei tumin a lo chang ta khar mai le chu sa po chu ron hnai zelin an omna a ron thleng trep to a ama chu ron lang zau zawin a var vo maya a ron lan kim meu chuan dozi ka chu a thohok mai le chu sajuk chu var vuk le ki khat chau nei a chunga nau te mel thalu tuk chuang wa mai a mu khan a mak tilu tuk in sum zo lo kha a lo ri hok kha ani a lian ngura ero in a lo mu to wangin mak ati hran em to lawa ma se thian nu hne na ero chuan zo fie ngei chu atum thung ani man chi rual nia alan tak lawa chuan an thlir liam dun ta topa dozi ka chuan aka chim na chang po hrelo hian amel tlok renga a hlau deuh hil ni in a hriata chu sajuk la chuan an thom chu hrelo ang hrim le hlau ka nei lowe ti ni om fashan hian akal ngau ngawa anaute phurla chuan alaron noi tak ang sen le ngal ve ne dozi ka hian hlau viu po ni sela a om lo hran hau love akal liam hnuwa chuan thok pa nga ya thove ngam chawin a thian pa chuan a hmu ve lo amoti mai tur hian i lo hmu em nau te kha sajuk kha ati chul maya lian ngura ero in ngai tu muk fe in a lo thlir zui wanga nimina khan ka hmu to a helai vel en kol tu hi ani ngei melin ka hria ati du lek fanga dozi ka makti le hlau deuh box si chuan a thian pa chu en tloka nimin lama i ton to si chuan ivan soilo thei zok ve ti molin sajuk kalliam na lam le lian ngura chu a thlek ton sek maya lian ngura chuan akal pui pa chu enin keipoin makka ti deuh fiawa ma sela mu sual le pal thil om thei ti ani awangin ka soi chuak talawani kha ka ton le po ka ring to chi lo bok nen helai ram hian en kol tu thatak anei ngei don ani hi ti ina chang ve maya an sa chan ber man thiang lo ang ani ta ka chuan an hoi hai ang reng khermai ni point chu hnutlang lo her deuh to bok nen an buk lampan le to mai chu tha in an hria ti chuan an ril ru a thil ngai tu le an thil hmu te ngai tu pa nen chuan an in chom dun le ta a buk omna an la hlat thokhat viu tia chuan an korzo lai thlang lama chuan sa thom ni om tak ari shrua an ni pahni po in ring taka in siam remin an ve thladun le ta theu maya lui kor huang zaw la ya chuan hal bual alo om chuni in sanghal pakhat loin bual po hru mai chu an zum mu thei ta a tun trum chu lian ngura chuan chu atum to lo kher mai a thian pa hne na chuan min lo veng la kale hualanga kaman te ang ti le pen san arol zui nga la dozi ka chuan sanghal bob ber kher man tum chu lo om don hle hian a hri a chu ba ka lo veng tu zok ma ni se athal fong athla sulang ti te po chu a hlau rum ani ma sela alo ven ngei angai sia wangin fim khur takle sanghalina thoma hriang ti hlau zet chuan alo tin veran a chu sanghal chuan an ve me kani ti hrelo chuan a in let thuala a hmul khong zet chu anod ri hruo renga nuama ti mel sur kheramai lian ngura chuan a hnai hriawa korkama tang chuan a hnai to in anin karpo hlam ni or bak ani to hau lowang pan hnai le hretin tuna chuan a zuan phato ngei anga hun rem chang melin a chang takhiu mai ani chu sanghal po chuan a in bol du tok donin aron in nod le tok toka ti chuan tho chuakin a in thing ve phura
chulai takrem chang chulai in lian ngura chu azuang dok zoka sangal hnunga chuan bei thlopin a ngawin a tai lo na na ngonga chuan a kuwa zui ngala sangal tre rong le mihring tang thom nen an ritale lu maya dozi ka chuan alo hlau thongin a thinte chu a phuzoi zoya sangal chunga borvel kudlonga mantum chu mani lu zuara riak ngain a silai po chu atin ngil hei theilo chu ani lian ngura le sangal chu an let dun hol hola a ngau hriam tak mang thei bik heksu a tre ruaya a tal buan mai boxi nen lian ngura la in thla tum bik heklo a ngonga chuan ko in a thanei to pin a rek toma chulai lui kora chuan an let dun thial mai ani hringfa te zinga bo hian piang dang lam bik te hi an om ve ngai ania chung zinga chuan lian ngura hi kan mai thei hau lawang le a tharumin an em shima a rek chaw ti ta der maya sangal chaw to po chu tal zui uin a keleng chata a tre thom po a zuai rai mai sangalin a tha vele chuan a re na atang chuan choi kangin ko bang chu an deng dot maya thi em lo ma sela tho chuak le tura om ta hau lo le lian ngur ha lu tuk po chu a thove hol hola sangal mai po chu tiang khopa an chak ani chuan sadang phei chu an hu phur om viu ta veang le anung chung nge ya buk thlen adu mio wangin a sangal vom chu apan pheya chu sangal chaw lu tuk le na tur boxi po chu alo nguk hroi pe chau to ani dozi ka po in ron po thlave in ani zong alo la fim khurungang maya sangal chu silaya tinin aram kalpui pa chu amel le ngot thina thil thailo le mak tak hi he pa bula chuan ala tong don chau in ri a thlamuan thlak ti viu ma sela anhunga zui zo lo hle donin a in hre ni lian ngura chuan anung chungin honang miang kan in man ha ta sa boka ti in a thian pa chu an ron ve a ani la in engkim mai chu a e vek to mai nen ti chuan ram hrui sei fe chatin sangal ke chu an phuara a hmui po chi sakin an thei to karin oma an phur hnuwa mawan sata sangal ke phur chunga chuan rolin an zon ho dun ta lau mai ni bu kan thlen chuan a thian te po lo ho ve to in bu kota chuan sakhi patuai chu alo let venga boka chu sakhi po chu lian ngur te sangal song bol ang thova song bol ni in anuk ala cha lo mai baka ala har thang reng viu boka kho chunga an ho phot don nge ni a engtin tak ro re lang mo buk tu la chuan sangal chu ngatin an thoma an thian te po an lo chuak zui ve a che kon khopa zam ku nga zui tu in sangal su nga zet tur le ala nung lai ngei maya an lo ho na mu chuan a chek tlok maya zam ku nga sakhiman kharo pui ti in angai sang ema truan rang le hoi sen ti in alo chuang man viu kha ani a ma sela an lalmak pa le zam ku nga thian pa in sangal meu an lo zon ho chu rin har sa tilek lek zo kani ti chuan an pali chuan an hanin ron khoma tuna hota sela an khu an thlen tlai mai baka an sahon hinung damin an thlen pui to kherlo theya a shanari alu le thin ai chuan om tlang ri mai chu an titluta a ma sela an saman hi an thatlo lo anga asa an rep don nge ni a ti hian an dam chen an da veri phot ang ti po chu ngai tu tham fe atling ve tlat zam ku nga te khan sakhi an man mai baka an lo holama ram ar pahni an ron ka pa chome lam chu an phang ri hau lo bok nen dozi ka chuan an sahon te chu abel chiang thata chu timaya thi tur an ni lawa a hria ta wangle enge mo chen chu an ladam theya arena wangin hannun ve phot mai chu tha an titlang ta a sapuiron be sei tu tur an om lo bok nen chuan an buk kotanun ve mai chu an titluta ani khuwa alo tlai lam ta bok nen rem an ruat fel chuan an chengal zunga ram hrui lian le feichi tam tak chu sei theiang bera chatin an pom khom nuk hloma sangal chu a khup chunga ake zonga phurin a ngonga hmun hnia an val boka adul nema val bokin an tuilak na korbula chuan an thlungkak ta sung hloma ma sela ala chaw ema wangle lian ngura den na awang khan ala che chuak pe lem lo chu tiang bokin sakhi po chu an thlung khom duata buk nai deuh thing lian hranga chuan an thlung bet le ta fur hloma tal chu tumin tang viu ma sela an tal chu arin om lem lo ani